par kan khawi le a hei vo in chu ti hian awmna tur hmun dik taka la awm lo a hei pulpit sir leh sir a mi tur ani a ho hi hei ta hian hna ho hi ni a hei a khawi tu te hi dang dang te kan ni ve thin awangin felfai takin a khawi hmasa tu te hian an dah a chuan kan duh zawng kan khawi chak zawng tur ang kha kan zawng leh thin ta maw helaiah hian a awm vek bawk a kan zawng khawm dawn mek ani ka duh zawng hi hei helai bawmah hian a lo in fin a a eng ho hi thlang anga chuanin a dang a min tur kha kan zawng leh a tikhan pangpar reng chu a khawi hma hian enge a pangpar a kan hmuh hian han set felila a in mil tur te kha maw zawn chawp chuk dik ngai lovin a rawng chu a eng lampang ve ve ani mahse tlemin hlat chu in hlat na in hemi hi duh thu sam anga khawi daih tur ka hmu si lo wang khan heng ho te nen hianin kan pawlh anga tihian kan hru fai khawt anga kan ṭan hmai in huang khawi tum hi kan thlak lek daih mai anga chan chu eng ni lo wang bawk sia maw awang pawh ni chuang lo a ka hai hman lo tih tur dang ka nei bawk sia hei le hei hi tihian a eng tel lo hian ti taila chuanin hei hnah a structure kha kan din phut ta tihian hei hi nget devin hei tihian hmawlin tian ka ti ta chuan hemi chhungah hian hmawlh pakhat ti hian ka vit lut leh a chuan tihian a nget ta khawi ṭa lang awm chu hei camera stand te engmah ka lo keng bawk si lo a tihian a khawi ṭang te chuan hre thawang tih dan tur maw tihian bul kan han ṭan phawt anga chuan engtin nge a lan zel dan te pawh kha kar lakah ka lo la leh zeuh zeuh mai dawn nia ka theih nghil loh chuan tihian ni leh phawtah tlemin hma kan sawn leh deuh a hei en pawh hi nuam lutuk lo mai thei ka dah dan zawng hi thli thaw lutuk a maw tiang a dah lo hi chuan a buai thlak deuh hlek a hei tihian ania khan hei hetiang a dah hian tihian enge a hun danah te pawh ni se a in ang thei tur berin tihian kan han hawng ta voi khatah lehlam a mi tur hi chu a rual a hetia khawi hian a mawi duh em em a hma kan sawn leh hret a hei tihian tihian a kar hei hetiang te ah hianin a shape a hi a lan nalh theihna turin a lan mawi theihna turin hnah tawi ang chi ka zawng leh anga chu ka dah khawm anga chuan hei helai kar neuh neuh anga te maw tihian hei hetah tang hian a sen tihian a kal a tah hian a kal thla a tihian tiang khan helamah pawh heti zawng hian a kal ve leh thung ta tihian maw ka dahna lam hi fuh lo a thli thaw zel bawk sia tlu dawn a maw tukverh hawng lo chuan a lum bawk sia inhmuhfiah theihnam aw hemi hring hian a mawi dawn lutuk a ka ti khat ang ka tia mahse ka zawng hmu zo lo hei a in mix nasa lutuk a hai dawn chuan tih tur dang ka ngah bawk sia hei nen hian kan pawlh mai ang aw kan duh tawk tawh mai anga a mawi ka ti em em lo a keimah pawn mahse kan khawi dan ngai lo ang deuh a khawi te hi tha ve a ka tia tihian kan han khawi chhuak ta a
par chuai mai masabiak in aliana hian a hnung a thim bawk a maw heta lan ang hian enge a lang turu lutuk chuang awang.